Ministry chu IET ah kan thil tum leh kan khami ina territorial territory pum huap ina a han huan chhan te leh a thil tum te a thil tum te India Eastern Territory Corps Society zawng zawngah Prayer Ministry dinkim pahnihna tawngtai Territory tia hriat a nih theih nan tawngtai pasal tha tam zawk chher chhuah pathumna Corps leh Society tina tawngtai rawngbawlna tih chak palina mimal tinte Pathian nena inlaichinna tha nei tura tawngtai a tanpui Prayer Ministry chu enge a nih kan tih chuan pakhatna Territory pumah thlarau indohna hmachhan hmachhawntu ber an ni. Pahnihna, chanchin tha dalh zelna tura theihtawpa hmalatute an ni. Pathumna, Territory hmalakna tinreng a hlawhtlin theih nan tawngtaia lo tang tlat te hi an ni. Palina, khawtlang leh kohhrana tanpui ngaite tana tawngtaia lo dinpui tlattute an ni. Pangana Prayer Ministry-ah member bik an awm lo a, tu pawh naupang thalai puitling tawngtaina pawimawh zia hria a tawngtai thin te hi an tel vek. A hmalakna tawngtai rawngbawlna kawng hrang hrang, chawngei tawngtai te, zan chanve tawngtai te, tlaivar tawngtai te, tawngtai khaidiat, tawngtai inkhawmpui, zing tawngtai thupui siam, Prayer Ministry intlawh tawn chhungkaw zan Family Night te hi Prayer Ministry te hmalakna a ni. A hmachhawp te IEP ina Prayer Ministry a hmachhawp te IEP pumpuapa Territorial Coordination Council ina Prayer Council ina a hmachhawp te a hmachhawp kawng hrang hrang te zel rawngbâwl kalpui Bible chhiar khaidia Chain Bible Reading, Prayer Ministry ti chak tura division dinte intlawh tawnna nei, Prayer huap kal chunga tawngtai, Territory huap tawngtai inkhawmpui nei, Chhungkaw zan Family Night tih te hi ni a. India Eastern Territory ah hian Corps 34 ah Coordinator neiin mumal taka Prayer Ministry hi kalpui mek a ni. India Eastern Territory-ah puitling naupang thalai zawng zawng te ah tawngtai leh Bible chhiar harhna a thlen theih nan Prayer Ministry Sunday Pathian in malsawm rawh se tih kha Territory pum huap atanga kan han sawi theih te chu ni sela. Tin, keimahni Chaltlang Corps bikah sawi tawh angin Prayer Ministry chu Corps pawh pui huap a ni a, tu pawh kan ni vek a ni. Sipai tin te, naupang YP Corps atang te leh midang kan Corps mipui te zawng zawng hi Prayer Ministry member kan ni vek a ni tih kha lo hria ila. Tin, chutah chuan Council member bik a sulsutu leh hmahruaitu atan mi 12 kan inruat kan tih tawh kha. Chutichuan kumin chhungah hian January thla tawp lamah khanin Council kan nei a, tu kumin chhunga kan Council neih tawh chu vawi thum kan neih tawh a, tum thum neih tawh a ni a, kan activities kan hmalak tawhna, kan rawngbâwl tawhna hetiangin kan chhiar chhuak leh ang a, thla tin chawlhni vawi hnihna, Sunday vawi hnihna ah leh thla tina chawlhni hnung ber a last Sunday ah Tlai chawhmei tawngtai neih ziah a ni a, chu chu Council in a kan rel angin kan pawh zui tha hle a, ni 28 February atang khan Sunday tlai atang khan kan la nei ziah a ni, thla thin chawlhni vawi hnihna leh last Sunday a thunung ber a ni chu, chutah chuan a duh apiang, a thei apiang, a inpe thei apiang te court pum huap a ni a, kan tel tel vek thei a ni tih kha kan sawi a nih chu. Tin, February thla tir lam khan kan court chhunga class ten leh class 12 pual 10 le 12 board exam hmachhawn tur zawng zawng te inah kal chhuakin tawngtaina kan neih sak vek a. Thil tih chi tak niin kan hria a, keimahni lam pawh kan hlawk kan intiin kan lawm hle a ni. Tin, ni thum. sawm February, 2024 kumin February ni sawm khan Inrinni-ah Vaivakawn Corps-ah Central North Division Prayer Council Coordination Council-in hei hi inhmukhawm a, Corps tin atanga Prayer Ministry member te, Council member te leh a duh apiang sipai te kalkhawm a tawngtai hona neih chiah a ni a. Ni kum lamah chuan thla thlin kan nei thin a, kum inah erawh chuanin thla khat danah nei tawh ila tih a ni a, chu chu course hrang hrangah Hun te Central Division in a rawn ruat a, Division Coordination Council in a rawn ruat a, Vaivakawn Corps-ah ni sawm khan inrinni khan nei a ni a, hemi tum hian mi pariat kan Corps atangin kan kal a ni, kan hlawk hle in kan hria a nuam kan ti hle a ni tih kha kan sawi leh duh a, tin February ni 17 inrinni ah khan Thla kal ta ah khan Prayer Ministry ka kawr pum huat Bethel buatsaih a ni a, Prayer Ministry te bul tumin member sawm kan kal a, hap khitah Prayer Mountain ah Bethel kan nei a ni, kan hlim hle a ni, hetah hianin hlawkthlak pawh kan tiin kan hlim hle a, ti fo kan duh a ni, ti fo theih ni se kan ti a ni. Tin, Niriat March. Friday zanah khan inzirtawp zanah khan Pu WC Laldingheta, Speaker, Full Gospel Ministry te chhungkua in min sawm angin an chenna inah tawngtaina inpawl hona nei a ni a, kan hlim khawp a, kan hlawk hle a ni. Amah atang te leh an chhungkua atang ten Tawngtai thupui te neiin amah pawhin sharing ropui tak a nei a, kan hlawk em em a ni tih te kha kan sawi duh a, tin hemi chungchangah hian kan sawi zau leh lawk duh chu Prayer Ministry te hi Corps chhunga sipai chhungkaw tin ten a duh apiang leh a mamawh apiang te tan kan inhawng reng tawngtai puina te, inchhunga inkhawm puina te nei tur te in Kha kha englai pawhin kan inhawng reng a ni, tu pawn a sawm theih tih kha min sawm phawt chuan lawm takin kan lo pawm dawn a ni. Harsatna bik nei te, a inpawl hona hrim hrim duh te, khawhar leh lungleng te tan pawh khatiang khan in kan inhawng reng a ni, sawm theih reng kan ni e tih kha kan puang bawk a nih chu, kan puang duh nghal bawk a nih chu. Tin, ni 15 March zirtawp zan khan, tun zirtawpah khan Prayer uak kam zan chanve tawngtaina kawr pum huapin nei a ni a, hetah hian kan lawm hle a, kal Chaltlang kawr kan area chhunga Chaltlang area chhunga hmun pawimawh deuh deuh te thlang chhuakin hmun pawimawh kan han tihah chuan Setana tan lakna hmun te Thlang thlang chhuakin i Setana do dalin Isua tana Lal Isua tana ram la turin kan pen chhuak thei a nih chu. Chutah chuan keimahni Prayer Ministry Council te mai kan ni lo a, kan zavaiin court pum huap a ni a, court nia court atang te pawn kha Pi Sangveli te, ah hei kan Major retired te upa tawh tak te kan beisei phak loh ten min rawn tawiawm a, chungte leh mi dang dang ten kan lawm leh a mi 26 kan ni a, kan ni a tin thalai lam atang te pawn an rawn kal bawk a, kan hlim hle a, MF ten refreshment min buaipuiin Phur tak leh tha tho takin min buaipui a, kan lawm em em a ni tih kha kan sawi duh bawk a. Tin, Lalpa a ropui a, Lal Isua hmingin ram kan la zel dawn, kan hneh zel dawn a ni tih kha kan puang a, hnehna puangin kan au a, tin Bethel hmunah kan ti bawk a, Zorama I harhna lo thlenna hmun Bethel hmun kha kan tlawh bawk a ni. Thusawi tha tak tak te point rukah kan han kan tihna point te kha kan sawi leh dual lo mai. Thlanmualah hmun hniah thlanmual thar leh hluia kan CS Pu Rengan hun tha tak a hmang a thusawi tha tak nen tin khutah Dingdi vengah Major Laichhingi te kum thlangah Enge Setana'n ruihhlo titute a an fuankhawmna hmun leh khami hmun kha Lal Isua hmingin kan zuk thiat a ni. Mezawr lai chingin hun tha tak a hmang a, tin hetah dawr pawnah Kan chho a khu lai waiting shed ah Chanmari atanga lo chhohna chutah phei chuan tam tak an lo awm, zuin mek te, midang tam tak te pawh an lo awm. Mahse tawngtaina te kan nei a, Pi Vanlalremi'n hun tha tak mai hmangin thusawi tha tak neiin tawngtaina kan nei leh a, tin Bethel hmunah kan rawn ti leh a, Thlarau Thianghlim sawmna hmun kan ti mai ang chu chutah chuan kan han nei leh a, tin hetah daipengah kan rawn nei leh a, tikhan hetah Zohankoa Sri Street ah kan nei leh a, chu point rukah kan nei nih chu thil chin fo chi niin kan hria, kan lawm hle ni. A bik takin min tawiawmtute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a, MF te chungah lawmthu kan sawi leh zual bawk a, an tan kan tangkai ve theih hunah kan tangkai ve ngei ang tih kha kan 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 in kan rilru kan inkap a ni tih kha kan sawi duh a, tin. Kan kawr atang hian i Territorial Prayer Co-ordination Council-ah member pakhat kan nei a, chu chu i Pu Lalremsiama kan CVS hi ni a, tin Central North Division Prayer Co-ordination Council-ah Pi Vanlalremi member kan nei bawk a ni. Kan sawi tawh ang khan thla tin kan neih thin tawngtai hona Central North Division huapa kan neih hona kha kha khami kha kuminah chuan thla khat danah nei ila kan ti a, February-ah kan nei tawh a, March thla kan awl a. Next leh April thla hian keimahni court chaltlang pawhin kan thlen ve hun tur a ni a, chutah pawh chuan a thei a, a thei theihna min tawiawm leh a, hei hi thahnem ngai taka kan kan thawh chhuah leh theihna tur khan kan puang lawk nghal bawk a ni e. Chungte chu ka puan theih ni sela enge Thil dang a awm em aw hmai te ka nei leh hruaitu pawhin thu la tih angin han sawi mai sela ka lawm e. Hallelujah! Zaninah Pathianin hun tha tak mai min pe a, tunlai ka rilru a awm chu sawrkar a inpe a, Kohhran hi a inpeih lo a ni ka ti. Sawrkar chuan sai puan sinin Pathian hnenah inngaithlawmin Sual thupa chawiin maw Lammualah an nei tawh a, Kohhran hi i ka vei zawk e ka ti mai teh ang, kan inpeih lo zawk ni hian ka hria a, chuvang chuan tawngtai hi a pawimawh khawp mai a, tunah khan report a peknaah khan 434 ah Indian Eastern Territory ah 434 ah I 140 pa, 34 ah i tawngtai pasal tha i tawngtai prayer ministry dinna a awm a, 300 ah la din lo a nih chu. Chuvang chuan tan lak hi a ngai hle in ka hria. Chuvang chuan zaninah pawh hian theitawpin Pakhat tawngtai mah mal a sawm chuan territory puma a huho a tawng kan tawngtai chuan engvang nge Salvation Army hi Lalpan min hmang lo ang le tih hi ka rilru a awm a ni. Chuvang chuan zaninah hian theitawpin kan tawngtai ang. Nakinah sawizauna khan neng a i Prayer Ministry i Headquarter chuanin innghahna Bible chang a rawn nei a, Lalpa, Lalpa i Pathian chibai buk la, ama rawng chauh bawl rawh tih hi i thupui a rawn vuah ve a. Vawiin ni CO lawmluhna leh Prayer Ministry Sunday i kan han hmang kawp hi a inmil hle in ka hria a, i sio thar hlakin zaninah thuchah min han hlui leh dawn a, chuvang chuan a lawmawm i a hun hle in vawiin ni te hi i Pathianin rem a rawn ruat niin ka hria a, chuvang chuanin Prayer Ministry Sunday hi i kei chuan ka hlawkpui khawp mai i vawiin tukin zingah khan Prayer Minister Sunday pualin Pathian ropui nan khan eng lo ang e kan sen e, bawngkawnah a chhuk tla a, ruihhlo ngai te hnenah an lu chunga kut nghatin i kalna tur hre lo a nia pakhat phei chu a vairengte lama awm chungte kalna dik a hriat thei turin a lu chunga kut nghatin Pathian hnenah tawngtaina ka zuk nei a, Prayer Ministry Sunday. pualin ka tia ka feh chhuak ve hrim hrim a, zing uak pahin heti lai Bible chat sang hi kan chhiar a ni. Luka bungli chang sarih leh chang riat hi kan chhiar a ni. Chuti chuti chuan chibai mi buk la a za in i ta a ni vek ang, a ti a. Tin, Isua'n a hnenah, Lalpa i Pathian chibai buk la, ama rawng chauh bawl rawh tih ziak a ni, a ti a, a chhang a. Heti lai hi i thupui nei i headquarter ina a rawn nei a ni a. Setana leh Isua i in heti lai intlemna a ni a. Vawinia ka thutuaite ka sawi duh chu I Setanan ti hian a sawi a, chuti chuan chibai mi buk la a za in i ta a ni vek ang a ti ni. Vawiin nia Setana chibai buk tu te hi ka ngaihtuah a ni. Drugs ngawl vei te maw, hlimna reng hmu lo te, hlauva awm te, Setana lam Setana chibai buk tu te hi eng anga hausa pawh ni rawh se, hlimna tak tak an hmu lo. Setana kawng zawh te hi ruihhlo ngai vawinia kan buaipui tam tak hi. I Setana chibai buk tu te ti tiang, Setana duh zawng ti thin te vawinia hian kan Zoram Kohhran te pawh hian kan buaipui a ni. Chuvang chuan chibai mi buk la han tih te hi Setana chibai buktute nun hi an khawngaihthlak a ni. Nimahsela, hetah Isuan, tin Isuan a hnenah, Lalpa i Pathian chibai buk la, ama rawng chauh bawl rawh a han ti a. Pathian chibai buk thinte nun hi vawiinniah hian an nun hi a mawi a, hlimna leh lawmna maw khawtlang tan te pawh hlimna a ni a, mahni nunah pawh huaisenna a ni, beidawnna karah pawh beiseina an nei. Vawiinniah hian Setana chibai buk leh Pathian chibai buktute nun hi vawiinniah a takin kan hmu vek. Chuvang chuan zaninah pawhin Pathian chibai kan buk ang a, Pathian hmaah kan tawngtai ang a, tawngtaina a Mosia khan van lamah a tiang a han leh khan thil ropui tak a rawn lang zel a ni. Zona kha han ngaihtuah ta ila, Pathian rawngbâwl mai tur kha, mahse Pathian thu angin awm duh lovin lawngah khanin, Thlipui leh tuifawnin a tibuai a, mi tam tak a chuanpuite tan harsatna thlentu a ni. Min min chawi kang ula min paih thla rawh u a ti ni. Mahse, Pathian rawng a han bawl khan Nenevi khawpui kha hlimna harhna an chang a ni. Zaninah hian Pathian chibai Prayer Ministry Sunday ah hian ngun takin han ngaihtuah ta ila, tawngtai mite hi khawvelah mi hlauhawm ber an lo ni ka ti. Mi hlauhawm ber tawngtai mite hi. Pathian au ei thin te hi mi hlauhawm ber an ni. Khawvelah mi hausa leh thil ti thei kan tih te hi mi hlauhawm an ni lo. Mi hlauhawm chu kan Pathian a ni. Chungte chunga thuneitu chu kan Pathian a ni. He khawvel ropui tak tak kan tih te, politician ropui tak tak te, officer ropui tak tak te, lehkha thiam kan tih, mi hausa kan tih, heng zawng zawng chunga thuneitu chu kan Pathian a ni. Chuvang chuan chungte ai chuan kan Pathian hi a ni mi hlauhawm chu. Chumi au ei thei thin chu ni mi hlauhawm chu zaninah hian chu chu ni zaninah kan chibai chibai kan buk tur chu tawngtai subject kan chhiar anga tawngtai subject hi pasarih i kan hriat tawk tur ka tia chu chu ka rawn in ruahman a. Indian Eastern Territory ah tawngtai pasal ta kan pun zel thei nan a ni a, hei hi a pawimawh lutuk. Tawngtai pasal tha Kristian, tawngtai ngai lo Kohhran upa, tawngtai ngai lo Pastor vawinia hian an thusawi hi a nung tak tak thei tawh lo. Chuvang chuan vawinia hian tawngtai thin hi He kawrah pawh hian kan mamawh. Tawngtai thin Kohhran upa, fianrial tawngtai lam. Hang lunglen tlang kal ngam thusawi thin kan mamawh. Chuvang chuan tawngtai pasal tha kan pun zel thei nan rilru leh ti tak zetin kan tawngtai ang. A piap a pahnihna Indian Eastern Territory chhunga YP kan naupangte tawngtai mi Bible chhiar thin kan mamawh. Tunlaia kan fate hi ngaihtuah teh u. YouTube an en a Bible chhiar nachang an hre tawh lo. Tawngtai mi an tlem tawh naupangte ah inkhawm thin an tlem tawh. Chuvang chuan kan tawngtai ngai. Nakin hun lo la awm zel turah kan tu leh kan fate engtin nge an awm ang? Chuvang chuan tawngtai thin YP ah Bible chang, Bible chhiar thin zaninah hian kan dil ang. A pathumna Chaltlang CO bialah CO in rawngbawlna tha tak a neih theih nan a pawimawh lutuk a ni. CO salvation ah hian a pawimawh. CO tha nei mai ila Kohhran kan inpumkhat tlat lo chuan a ni lo leh CO te CO an chhungkua harsatna pawh lo tawp thei. Chung atang pawh chuan kan tawngtai pui a ngai. He bial chhunga Salvation Army bial chhung in pawh taka rawngbawlna kan kalpui theihna turin CO kan tawngtai pui a pawimawh hle in ka hria. A palina Chaltlang Corps rin Section tinah Section hrang hrangah enge target budget kan nei a, heng kan budget te hi maw target te kan nei budget te kan siam chung te chu tih hlawhtlin a nih theihna turin theihtawpa tawngtai tawngtaina nena heng kan budget te kan target te kan khum theihna turin kan tawngtai bawk ang. A pahnihna a pangana Chaltlang Corps chhunga SAY Home League Kawrpui leh chi hrang hrang section hrang hrang ten support an nei. Khang kan support te tan he Chaltlang Corps hi malsawmna kan nih theihna turin SAY te support vawinia a tukina report kan ngaihthlak te kha a ngaihthlak a nuam a nuam a ni. Mi harsat sa te tan malsawmna ni zel thei turin, kan support mi te tan malsawmna kan nih theihna turin, chutiang bawkin kan kawl ngei pawhin lungdai tiraw kha kan support kha khang te tan pawh khan kan tawngtai a, home lik te pawn khatiang khanin kan tawngtai a. Chuan a parukna Chaltlang kawr rah Tlarau Thianghlim Chaltlang kawrah Tlarau rawngbawlna nasa zawka kalpui a nih theih nan hei hi a pawimawh lutuk. Chaltlang kawrah Tlarau rawngbawlna hei hi ni. Chu rawngbawl Tlarau rawngbawlna chuan maw ram thim mi lungngai te a chhun pha tlat mai ni. Mi beidawng te A vei pha tlat. Vawiinniah hian kan rawngbawlna hian thlarau bo a vei pha em? Chuvang chuan thlarau rawngbawlna ah chuan a vei pha tlat. Chu chu nasa zawk a kalpui a nih theih nan kan tawngtai ang. Chuanin a pasarihna Indian Eastern Territory chhunga Salvation Army kan pum thei nan hei pawimawh lutuk. Salvation Army hi Indian Eastern Territory-ah mi singa vel lek kan ni, kan tlem lutuk. Mizoram UPC pawh kan tluk tawh lo. Keini Kawrah ngei pawh tu kuminah hian mi 34 member 34 vel kan chan a ni. Kan chhuak kan Kawr atang hian kan pun a ngai. Chuvang chuanin Indian Eastern Territory chungah min min hmuhsit lo nan i ti tel. Kan pun ngei ngei na turin zaninah hian i tawngtai ang. Theihtawpin rilru leh ti tak zetin kan tawngtai a, Lalpan mal min sawm ngei ngei ang. Sio thar te kan nei a, zaninah hian sio thar kan nei a. Rilru inpawh takin he Chaltlang i Corps member te nena i hna kan thawk ho thei tur te pawh hi a lawmawm em em a, an ni chhungkaw tan pawh nasa takin kan tawngtai ang a, tuna kan han tih ang khanin puan chhuah a nih ang khanin i hnehna hi kan puang khat a, zaninah hian hnehna kan za vaiin Lalpa ropui nan kan ding ang a, a chung lamah ban kan phar ang a, indona chu Lalpa indona ni, hnehna chu Lalpa ta ni tiin Hallelujah vawi thum tal i han ti ti ho tih ang u. Lalpa ropui nan kan i din harsa an awm kha chuan ding lo mai ula, ding thei kan awm chuan kan za vai in ding ila i kan kut chung lamah kan phar ang a, Hallelujah tiin kan ti ang. Indona chu Lalpa indona ni, indona chu Lalpa ta ni tiin kan eng ti dawn. Indona chu Lalpa indona nia. Hmel chu Lalpa ta ni. Hallelujah! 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 Chaltlang kawra Isua Krista Lal ber rawh se! Chaltlang kawra Isua Krista Lal ber rawh se! Indian Eastern Territory-ah Isua Krista Lal ber rawh se! Hallelujah! Kan zavaiin duhdan danin kan tawngtai na kan nei ang tunah a tawpna kha ka rawn siam ang tawngtai rawh. Hallelujah Lalpa zanin ah hian indona kan hmachhawn mek a ni Hallelujah Lalpa indo tawlai lim chu Lalpa nangman kalpui thei turin chaltlang bawr heti zat mai Lalpa nangman member te nih Lalpa zaninah hian i thlarau thianghlim i kaihruai na ka hre a, i awmpui na kan hmu a, i chenchilh na kan hmu a. Aw Lalpa thlarau thianghlim zaninah hian thlarau thianghlim aw ka thar nei. Lalpa nangmah ni ram ka hlah Lalpa i aw ka hriat Lalpa nangmah Hallelujah Chaltlang pawl i tina Isua Krista Lalber Sua Lalpa nangmah ni ropui leh Lalpa thar nangmah min hmuhtir leh ang che. Aw Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu Lalpa nangmah min Pathian duh Lalpa nangmah hei ang pian Israel hian Lalpa nangmah Hallelujah tawngtai pasal tha kan hmuh zel theihna tur Lalpa nangmahni sipai te min ti chak leh la, i thlarau thianghlim in hei Indian Israel territory hi Lalpa nangmahni Lalpa nangmah Hallelujah Lalpa nangmah hneh kan hneh Lalpa tawngtai pasal tha Lalpa i thlarau thianghlim pawl la harna Lalpa nangmah min pe leh tur che Lalpa Hallelujah Eastern Territory ah hian Lalpa member kan lo pui zel theihna turin Lalpa nangmah a tharin min ti chak leh tur che in Lalpa kan han dil a ni. Lalpa i rawngbawlna kawngah nasa leh zuala Lalpa nangman Hallelujah Lalpa nangman ke kan pen theihna turin i sipai te inda Indian Eastern Territory ah i sipai te hi Lalpa nangman min ti harh thar leh ang che. Aw Lalpa kan Pathian duh tak Chaltlang Kawr Lalpa Thlarau rawngbawlna nasa leh zuala Lalpa kan kalpui theihna turin Amen Hallelujah Lalpa i Thlarau Thianghlim Lalpa kan hruaitu te pawh Lalpa nangman Hallelujah pumkhatin min siam la Lalpa nangman Thlarau rawngbawlna i rawngbawlna hna hi Lalpa nangman Hallelujah Lalpa kan tui chilh theihna turin nangmah la tharin Lalpa nangmah zanin ah hian chaltlang kawr te mal min sawm la Lalpa Mosia chuan van lam Lalpa nangman Lalpa a rawn a rawn hawi piang in a ban a phar piang in Lalpa thil ropui tak Lalpa Israel fa te ah Lalpa thleng thin. Vawinia hian Lalpa keimahni pawh in lamah ban kan rawn phar e. Lalpa nangman mal min sawm la. He chaltlang kawrah hian Lalpa hmeithai pawh kan tam lutuk hmeithai te malsawm ang che. Thlarau Thianghlim nangman min ti hrisel la. Chaltlang kawr member te hi min ti hrisel la. Lalpa nangman pumkhatah min siam la. I rawngbawlna hi nasa lehzuala Lalpa ke kan pen theihna turin i Thlarau Thianghlim in min awmpui ang che. Lalpa nangmah Prayer Ministry Sunday a vawi khatna Lalpa kan hman thei vangin i hnenah lawmthu kan sawi e. Hei kan CO ngei pawh Lalpa CO thar chaltlang bialah Lalpa min pek avangin lawmthu kan hrilh a che. I hmingin mal kan sawm e hriak thar kan thi e an nupa in. Lalpa he bial chungah he kawr tan Lalpa mi chau te leh lungngai leh beidawng tan malsawmna ni turin Lalpa nangman Hallelujah Thlarauin Lalpa nangman an chhungkua Lalpa chen chilh la tanpui la huaisen taka mihring en lo a nangmah en an en zel theihna turin nangman tanpui la Chaltlang Corps member te nen Bial chhung te nen Lalpa thawhhona tha kan nei theihna turin Lalpa nangman min tanpui ang che. Zaninah Lalpa nangman hei kan sio nun thuchah a sawi dawn. Thlarauin Lalpa nangman pawl la, Lalpa keimahni ngaithlatu tan te pawh Lalpa malsawmna ropui tak a nih theihna turin kan sio nu hmangin chawisang la tanpui tur che Lalpa kan han dil bawk a ni. Prayer Ministry Sunday Lalpa Indian Eastern Territory ah Lalpa nangman hmang malsawmna hmang chhunzawm zel a vawinia hmang zawng zawng te hnenah pawh Lalpa he Indian Eastern Territory ah hian i Lalram chu rawn thleng rawh se. Hun tha tak min pek avangin lawmthu kan sawi. Chung zawng zawng chu kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin lawmthu sawi chung hnenah ka rawn dil e. Amen. Lawm e. Court visiting surgeon kha thahnem mi ngai thin a, a lawmawm hi ka ti thin a, court chunga chhung tin kum khat a in vawi thum hi chu min tlawh chhuak ngei ngei tawngtai lam hmang hian in chu mai ni lovin kan ngaihthlak ang khan daiah te sipai pawlin a kan tih tur khang ang rawngbawlna kha zingkarah te hian ti hianin a nei thin a. I kan aiawh hianin a feh chhuak nasa hle a ni tih kha kan sawi ni se, ka tan pawh khan sipai ten kan tawngtai thin dawn nia tih kha kan sawi ka ni se. Tlai hian Bible chang tawi te hmun hian chhiar leh duh kan nei a, kan chhiar lawk ang e. Marka bung 14 chang riatah khan a tih theih tawk a ti a ni, ka taksa hi kum turin a lo hnawih lawk a lo hnawih lawk a nih hi a ti a, Mari chungchang tho khatah hian a rawn sawi a. Tin, pakhat leh kan chhiar duh chu Chanchin Tha Johana ziak bung 12 ah khan chang 17 thla khan tihian kan hmu a. Tin, Lazara thlan ata a ko chhuah a, mithi zing ata a kaihthawh laia a hnen a mipui awm te khan a thu chu an hriattir ta zel a. Chumi avang chuan a ni mipuite pawh chuan amah chu an va hmuah ni. Chu thil mak chu a ti tih an hre si a. Ropui taka Jerusalem luh thu kal leh ah hei chutiang hun chu kan hmang dawn a. Mari, Lalpa ke bula awm duh kha maw Lalpa hianin anmahni hi a va han hmang chiang em tih hi ni. Ropui taka khawvela chawimawi a awm ve chhun pawh kha anni unau vang hi ni maw. Chu chu zaina hian kan hriat a pawimawh hle mai. Lal Isua Krista hma misual, Farisai Simona misual a ni sia, hrehawm tak a ni a tih nu kha. Lalpana an hman nasat zia hi tiru. Chu chu ni, chal nge ni chanchin sawi nan biangah an hriat a tih kha a ni tlat mai ni, maw kha misual kan tih kha. Vawiin a uitawm kan tih te hi Lalpa hian amah beltu te hi chu a va han kalsan ngai lo em tiru? Kan hriatnawm hi pawimawh a ni. Lal Isua Krista chawimawi a awm dawn pawn kha tho kha ni kha thil mak tihna tho kha an chhungkaw chunga thil mak a tihna tho kha mi tena Lal Isua Krista hmuh an lo chak chhan kha ni tlat mai ni tur Pathian remruat hi a mak a ni. Maw thil kal zel hi tin khati alabasta hriat rimtui chulh kha Ka taksa hi a lo buatsaih lawk a ni ti tlat mai ni. Maw chumi tan chuan enge ni he ti laia Kraws a thihna tur atana Lalpana enge ni Lal Pathian remruat anga lo thihna tur atana lo buatsaih lawk kha ni tlat mai ni. Vawiin hian mite pawh kan hriat a pawimawh. Lal Isua Krista ke bula kan awm mai hian aw rawngbawlna te hi tilo kan ti angai a dik reng. Nimahse chung zawng zawng kan thahnem ngaihna zawng zawng te aw heng ai hian Lal Isua Krista ke bula Thing thut hi a hlu zawk a ni tih hi a hmasa tur a hmasak hi a pawimawh a ni tih hi he Prayer Ministry Sunday ah hian kan hriat nawn atan kan hriat nawn atan ni se tih ka zainah hian tuanin kan tan kan lo leh lu ni e. Tunah chuan kan zaipawl te kan sawm anga kha an hla Vawiin saka kan han request leh a, an rawn sa thei dawn a lawmawm hle ka hria a, Lalpa tunah lal ber la hun thim ber ka hman chhoh Lai pawh hianin nang chauh hi ka neih chhun i ni, ka nun hruaitu lo ni ang che. Hun thim ber kan hman lai hian ti hring nunah hian hun lawmawm lo inrem se lo a tha lai te kha. Hun lawmawm kan nei lai maw Pathian kan awm a inpuan lai te a awm mahse Pathian a reng lai te pawh a ni ti ru. Chung hun thim ber kan hman lai pawn ka nun hruaitu lo ni ang che tih hi enge ni zainah hian enge ni kan sawi lai ni tel bawk se tih kan sawi duh a. Chuan an zai zawh hian kan CO nu Captain Chong kan siam i kan sawm zui nghal mai dawn nia. Hei thlahrung lo sela hun kha duh tawkin zainah hian kan hmang tho sela tih kha kan sawi dawn a ni e. Lal Isua hmingin chibai kan buk chauh a, hei zaninah keini chhungkua min lawmna zanah thusawi thei tura Pathianin min han kaihruai hi a lawmawm ka ti a. Chaltlang CO bialah kan awm dawn a ni tih kan hriat khan vawiin chawhma lamah te kan ngaithla tawh a, kan hmu phawrh em em a, mihring lamah kan thlir a, thiamna kan nei lo a, theihna kan nei lo va, min en ang hian heti ve mai hi kan ni a. Amaherawh chu ka rilruah Pathian thu a rawn lut a, hei chen hi min hruai tawh a, min thlahthlam lo anga Pathianin min hruai zel ang tih hi ka inngahna a ni a, chu chu vawinia pawh hian kan rawn kal a, kan chhuan ber a ni a, Pathianin min hruai a, kum 12 chhung Salvation Army Officer niin rawngbawlna min hruainaah khan kan tan a thatna min hmuhtir thin a, chu chuan min engtik lai mahin a danglam lo a, min hruai zel ang tih kan rinchhan a. Rawngbawltute van neih ziah hi zaninah hian tuna SAY in a hlan sak lai khan ka rilruah hian a lo lang a. Rawngbawltu ni lo ta ila. Khang duhsakna kan chunga inlantir zawng zawng hi kan dawng zo dawn lo a keini chuan tih hi ka rilru hian a lo lang a ni. Keimahni vangin SAY ten hla mawi tak inzir a tha leh zung inseng a, kan bel te pawh ni sela ah zanah hla zirin intha te inseng a, Pathian rawngbawltu kan nih hi kan van van nei em kan ti a ni zaninah hian. Upa ten ka rawn thlen tirin min lawm a, min lo lawm a, tin Ih, sipai te atangin duhsakna tam tak kan dawng a, kha te kha keimahni avanga pe tur ni ta ila, keimahni avang chuan min pe lo ang tih kan ring a, keimahni ava a Pathian awm, Pathian ina min chawimawi duhna te hi a ropui kan ti a ni zaninah hian in zavai chungah lawmthu a tharin kan sawi duh a. Hei Central North Division ah hianin kan la awm ngai lova, Hmelhriat em em pawh kan nei lo chauh a kan ti nge. Kan first appointment kha bak tawm a ni a, Central South Division a nia kum li chhung kan awm a. Tlema a khai pa deuh ho te kha chu kan han hre ve mai a. Tichuan Western Division ah kan awm leh a, Northern Division ah tiang chuan Division hrang hrang ah kan han awm a. Central North Division hi Keini kan home division a lo ni lo bawk a, hmelhriat em em kan nei lo va. Mahse Krista vangin zaninah inhmelhriatna hun tha te kan han nei leh thei a, rawngbawlna hun tha Pathianin min han siamsak te a ropui kan ti a. Kan training lai khanin i tilai hmunah chuan inkhawmna chu kan nei tawh a ni tih chu ka hria a. Amaherawh chu engtin nge biakin a awm ang a, quarter a awm a tih kha ka ngaihtuah thiam lo reng reng a, chutiang te chu kan ni a, zaninah hun tha Pathianin min han pe a. A lawmawm kan ti e. Prayer Ministry Sunday a ni a, zaninah hianin tawngtaina avanga kan chhungkuaina Pathian malsawmna kan dawn te tawi te i sawi ka duh a hun te a kal tam tawh a. I tawngtaina Mi mitena Pathian kan chhungkua min auhpuina avanga zaninah pawh in kan chhungkua a tilai Pathianina min rawn hruai thleng hi a lawmawm hi ka ti thin a ni. Kan chanchin chu tlem azawng chu in lo hriat tawh ka ring a, kum 2022 atangin natna harsatna kan tawk a, tichuanin kei phei chu nu nu ka ni a, ka fa ka hmangaih a, ka tap thin a ni. Tah chuanin i 2022 June ni 12 Sunday ah tang hianin kan fapa upa ber hi ka pum a na a ti a, chawlhni ni a Men's Fellowship Rally ni a, hei kan pa te Viara te hi Zohmunah Men's Fellowship Rally hmangin an kal a. Tah chuan chawlhni pawh inkhawm thei loin pawn chhuak lovin nilengin kan awm ta a. A tukah Aizawlah kan rawn tlan thla a, Durtlang damdawi inah kan han kal a, typhoid a ni tih te kan kan han hria a. Khami chawlhni kha CS ina sawl enkawl a rawn tlawh hun tur a ni a, awm ngei ngei kha kan ngai a, kan haw chho a ni. Nilai ni hi ni ta in ka hria, nilai thawh ṭan ni ni a kan haw chho ni kha. Tah chuanin kalkawngah khanin a buai a, a pum a na tih kha ih enge hreawm kha a ti a, tuirial pawh thleng lovin kan let leh a, Aizawl lam panin tichuan Durtlangah kan in admit a. Chutiang chuanin eh kar khat kan awm a, harsatna nei lovin kan chhuak a, amaherawhchu sawl eng khua pawh kan thlen hmain ih ka pum a pum na reh thei lo a, chutiang chuanin kar khat ah la ngai chuang ila kan tia rawngbawlna eng eng emawni Officers Council te a awm a, chungte vang chuan kan kal thei lo va. A hnuah Officers Council sawl eng pawh haw lovin Suangpui lohna tangin kan rawn pan leh a. Min admit leh a, tichuanin ih damdawiina a awm lai chuan harsatna nei lo khan kan awm thin a. Amaherawh chu kan han chhuak a, a dam hlei thei lo va, tiang chuan hun rei tak kan enkawl a, a tawpah chuanin ih ulcer hrik nei a ni tih te kan han min han hmuh chhuah sak a. Chutiang chuanin chutih lai chuan Pathian hnenah hian ka tawngtai thin a ni. Biakinah hian ka kal thin a, ka fapa dam nan hian Pathian hnenah hian ka dil thin a, ka tawngtai thin a. Tilai Bible chang Genesis ah bung 32 Jacob-a'n ah khami a thusawi mal mi sawm loh chuan ka thah lo vang che a tih kha Pathian nena a inbualna kha tirh vantirhkoh nena a inbualna kha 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 ka tawngtai thin a, zahngaihna dawhkan hmaah hianin ka ka chhingchhi a ka tawngtai thin a, Lalpa ka fapa hi ti dam la, I tih dam hma loh chu ka thlah lo vang che ka ti thin a, Pathian hnenah hian ka dil thin a ni. Beisei nei tak hian ka han ka dil thin a, ka tawngtai thin a. Chu zingah ka kal a, chhunah ka kal a, zanah ka kal a, zanreiah pawh ni se Pathian hnenah khan ka dil char char mai a ni. Ka fapa i tih dam hma loh chu Lalpa ka thlah lo che anga ka vuan tlat ang che tiin ka dil thin a. Amaherawh chu ka beisei ang chhanna kha a thleng thin lo a ni. Ka zu chhuk thla inah a ni na tiin a lo awm leh thin a. Ka bei hi a dawng a, hreawm ka ti a. Pathian hnenah pawh hian Lalpa eng a ti bik nge tih hian vawi tam tak zawhna ka zawt thin a. Chutah a dam theih loh vangin Aizawlah bawk kan rawn tlan thla riat test hrang hrang kan ti a, tha vek tih kha a ni a. Engkim a thisen zawng zawng test hrang hrang kha Vawi 20 chuang, chi 20 chuang kan test a, a tha vek tih kha a nia. A rilru lam a nia nga kan tia psychiatrist te kan pan a, psychiatrist in engmah harsatna a nei lo, neurologist pan rawh u min han ti a. Tichuan beiseina nen neurologist chu kan han pan leh a, tah chuanin umm. Pathianin a danna te min han hriat chhuah tir ta a, chutah chuanin mahse kan haw a, a dam lo leh a, tiang reng reng chuan thlanga chhung kan awm a, school pawh kal thei loin hun kan hmang a ni. Tichuan a chang chuan ka bei a dawng a, ka sawi tak ang khan Pathian hnenah pawhin Lalpa eng a ti nge? Rawngbawltu kan ni a, rawng kan fate an dam loh chuan nu leh pa tan phei chuanin kan awmna hmun kha kan chhuahsan reng a, thingtlangah kan awm a, khawpui pan a ngai a, kan mi leh sa te kan ti buai a, kan mi te kan ti buai a, min ngaihtuah a, hetiang khan anmahni pawh phawk lekin kan siam thin a, kan inphur thla rum rum a Aizawlah chutiang chuan hun kan hmang thin a, mahse damna tak tak kha kan hmu lo a ni. Tah chuanin Home Week Sunday hi a ni dawn a, ka inbuatsaihna ah hianin. A Rom ziakah khan, Tin, Pathian hmangaihtu, amah a ruat anga a kawt atan chuan an thatna turin engkimin a thawhsak hlawm thin tih kan hria tih kha Pathianin min rawn hriattir ta a. Ka fapa chungah hian eng pawh thleng sela, a tan a tha tur hian Lalpa hian ruahmanna min lo siamsak a ni tih kha min hmuhchhuahtir ta a. A ka lawm a. Kha harsatna kan tawn zawng zawng atang khan Pathian hi a lo awm a, Pathian hi tawngtaina chhangtu a ni a, ka beisei thawn lo vang tia ka rilrua Pathianin thu min rawn hriattir thin kha a lo thawn lo a ni tih kha a takin min hmuhtir a. Vawinia pawh hian tihian kan chhungkuain harsatna nei lovin tilai hmun kan rawn thleng thei tih a lawmawm em em a. Pathian chu tawngtaina chhangtu a ni a, engkim ti theitu a ni a. A hnena kan dil te hi min lo pawm sak thin a, keini misual berin a hnena kan dilna thin te hi chhan te hi min lo duh sak thin a, hei hian keimah chakna thar min pe thin a. Ih, kan hausa emaw, kan rethei emaw, midangte tana malsawmna kan nih theihna chu kan tawngtaina hmang hian midangte tan malsawmna kan lo ni thei thin a ni. Kan nula kan neih hianin Vairengtea kan awm a, khua a lum em em a, tiang chuanin eh, Mipa pahnih kan nei a, hmeichhia kan han nei kha min lawmpui em em a ni. A court mi zawng zawng a en thei tur zawng zawng hian min enpui a kan ti nge. A LOM inkhawmah te, Corps Cadet inkhawmah te CO ten hmeichhia an neih theih nan i tawngtai pui ang u an tia min tawngtai pui thin a. An tawngtaina ang taka hmeichhia kan han nei kha keini kan lawm bawk a, court ah te an lawm bawk a. Tichuan min ensak a, thil hrang hrang min pek min pe a, quarter ah an rawn kal thin a ni. Chuanin pitar pakhat kum 84 mi vel hi a rawn kal a, Sio nu, kei chu engmah pek tur cho ka nei lo va, mahse i ka pek theih chhun cho chu tawngtaina hi a ni a, in tan, in fanu tan hian ka lo tawngtai ang aw a tih kha a mawi lutuk a ni, kha ri kha. Thil dang zawng zawng ai khan vawiin ni hian Khang thil pek kan dawn zawng zawng te kha ka hre reng tawh lo. Enge mi ina min pek a, enge khang min pek a ka hre tawh lo. Mahse kha Peter kum 80 leh tih chuangin a engmah pek tur cho ka nei ve lo va, in in fanu tan hian ka lo tawngtai ang aw a tih tluka mawi kha a awm lo reng reng a. Kha kha kan naute en nana kan hriat reng tha kha a ni a. Chuvang chuan zaninah hian Eng pawh lo ni ila, kan tawngtaina hian Pathian hi a ko eng zo a ni tih hi hria ila, kan nunah harsatna eng pawh lo tawk mah ila, kan beisei ang chhahna hi kan dam chuan hmu kher lo mah ila, Pathian hian kan tawngtai hi min hriatpui a ni tih hi zainah han kan sawi duh a ni. Ah, kan fapa bawk chu han sawi leh ta ila, tikhan school te an kal a ni kumah khanin an school atangin inchhawng ang vel atanga a lo tla thla leh a, kan buai leh a. Ela ramah te kan rawn awm a, tiang chuanin ih amaherawh chu a natna kha min control lo avang khanin ih hetah thluak lampang a nia, Silchar ah bawk kan kal leh a, ka beisei danah chuan a hma pawn a ni thin a, kan kal a, dawmdawi a chaw a, a dam mai thin a, harsatna nei lovin kan awm mai thin a, kha kha ka beisei em em a, dawmdawi a lo chaw leh ang a, kan dam leh ang a, hlim takin kan haw ang tih rilru pawh khan kan kal a ni. Tichuan Nili chhungte en thla cho anga i a thawh loh chuan in rawn kal leh anga a tia. Nili Vairengtea kan cham a, chuan amah a damdawi kha chuti vaka a thawh loh vang khan kan zu kal leh a, damdawi inah min admit a. Zan khata riahna pawh kha Sangli leh Zahriat a nia, a hma chiahin kan pa Siaupai damdawi inah a lo awm tawh bawk avang khan sum leh paiah pawh kan harsa a. Amaherawhchu Pathianin a thatzia kan chungah min lantir thin a. Ei, mualpho lovin kan awm a. Ka beisei dan chuan kan doctor kha kan pan chuan ka fapa kha a dam ang a. Damdawi vawi hnih khat a ei chuan a dam mai ang tih kha a ni a. Amaherawh chu khati damdawiina kan awm pawh khan a natna kha a reh chuang lo a. Doctor khanin zawi zawi a reh tur chi ni a, a hun a duh rei a, tuna dam mai chi a ni lo a min tihsak a. Tah chuan ka rilrua lo awm ta chu. Ka beisei ang kha, kha doctor khan dawmdawi min lo chawh ta se, Pathian ah hian inhahna ka nei dawn lo va, Pathian ai khan kha doctor kha ka ring zawk a, ka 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 rin dan tak chuan ka sawi tak ang khan a enge ama dawmdawi a chawng a kan dam anga hlim takin kan haw ang tih kha a ni. Amaherawh chu ka beisei nasang tak kha Pathian chuan amah a innghat lo thei lovin ruahmanna min lo siam sak zawk a. Tichuan, beisei loh tawpah tunah chuan engmah kha dawmdawi zawng zawng ei ngai lo khan Pathianin min han buatsaih sak a. Midangte tawngtaina chhangtu a nih zia te, Pathian hian keimahniah hianin malsawmna min lo pek a duh zia te, Kan tana tha tur hian rin hi min lo ruat sak thin a ni tih hi kan hre chiang em em a, a lawmawm thin a, zanin ah hian kan nunah harsatna kan lo tawk pawh kan lo awm thei a, kan fate vangin kan lo rum a, kan lo tap thin a, kan pasalte vangin harsatna kan tawk a, Pathian hi ka kau ei zo lo a ni, Pathian hian ka tawngtai nei min chhang ve duh lo a ni tiin ngaihtuahna te pawh kan lo seng a ni maithei. Mahse, Pathian chuan kan tana tha ber tur hi min lo duhsak a. Kan tana tha ber tur hian ruahman hi a lo siam a, kha kha kan lo zawh khan keimahni ah malsawmna kan lo nei thin a, kan lo chang thin a ni. A harsatna kan han tawh laia ka rilruah chuan engkim ti theitu hnenah chuan sawi ngei ka duh a, Pathian hnena ngaihtuah dun hi ka chak a ni a tih chu pana sawi kha ka rilru han a awm thin a, zanah hian a mu lai hi kena ka tap thin a ni. Ka fapa hi hetiang a ni a, School a kal anga a school kalna te lo awm ta se, tuna a natna ang hi lo chhuak ta se, a zak dawn a ni tih hi ka rilru a han a lang thin a, tian control theih loh hian a taksa hi a rawn che thin a ni. Chuan a bulah chuan ti hian ka ti thin a, Bawihte, i school i kal hunah pawh i natna hi a lo chhuah a nih pawn zak suh. Mite pawh an pum a na a, an khua a sik thin a, an natna a nia an zak lo va, Chu nang pawh tiang hi i natna nia zak miah suh ti hian ka fuih thin a. Amaherawh chu nu ka ni a, ka fa dinhmun ka en khan khatiang khan a lo thang lian ta se, a thiante bulah lo awm ta se, a zak tur te ka ngaihtuah hianin Japan engkim ti theitu hnenah chuan sawi ngei ka duh a, Pathian nena ngaihtuah dun hi ka chak a ni a tih hi ka rilru hian a rawn lang thin a ni. Pathian Lalpa Pathian nena Lalpa eng a ti bik nge ka fapa chungah hian hetiang hi i thlen tir ti a, Pathian hi chhuah chhalh chang ka ngah lutuk a. Amar chu Pathian min chhahna chu amah ruata a kawh ka tan chuan an thatna turin engkimin a thawhsak thin. A tawpah chuan Lalpa a tha a ni tih hi kan hre fo, kan hre nawn leh thin tih hi a ni a. Hla siamtu chuan, Ka hre chiang, ka hmu, ka tem bawk thin. Khawvel mamawh engkim chhahna a ni tiin. hla a lo phuah chhuak a. Chuvang chuan kan Pathian hi bel tlak a ni a, zaninah Prayer Ministry Sunday kan hmanah hian tawngtai hi i thah tham lo vang u. Tawngtaina chhangtu Pathian kan nei a, harsatna eng pawh tawk ila amah nena, amah hnena kan harsatna te kan thlen a, mal min sawm mai chu ka thah lo vang che ti a, kan tawng pipu chu kan Home League Secretary hian a sawi thin a, kan rilru hian a awm thin a, pipu chu tia a then a then a. A rawn let leh thin tih hi a ni a. Chuvang chuan kan tawngtaina hi a tawp lo a, kan ka kan fate, kan pasalte tana kan tawngtai reng chu a tawpah chuan kan hnen an rawn thleng leh thin. Kan fate sual avangin kan lo lungngai mai thei a, Pathian hi awm lo a ni, ka tawngtaina min chhansak lo a, hei leh chen hi Pathian ka au tawh a, ka kar tawh a, Pathian hian ka tawng chu min chhang ve duh lo a ni tiin Pathian hnenah pawh kan thu te pawh kan lo thlen a ni maithei. Amaherawh chu Pathian hian kan tawngtaina min hriatpui a, bang lovin i tawngtai zel ang u. Harsatna lo tawk pawh ni ila, hlimna kan tawh lai pawn Pathian kan hnenah a awm a, amah hi tluk luhna a ni, kan tluk luhna a ni a, kan tana tha turin ruahmanna min lo neihsak zawk thin a. Midangte tan malsawmna kan nih theihna turin keimahnia harsatna min lo thlen hi a lo phal a ni tih ka hre chiang a. Kan chhungkua vawinia tilai hmuna kan rawn thlen theihna, kan inbel te kan han hmuh theihna te rawngbawl ho leh thei tura Pathianin a min han siamsakna te a mite tawngtaina rah kan chunga lo thlen vang a ni a, kan lawm a. Chuvang chuan tawngtai hi i vansan lo vang u. Pathian hian i thlen zel ila harsatna kan tawh te, Manganna kan tawh te pawhin Pathian hi inhmahna tlak a ni a, mal min sawm hma chu ka thlah lo vang che tih ang deuh khan Pathian hi i bel tlat ang u tih kha ka sawi thawi tawh ni se la tun kan zat a mal min sawm sak rawh se. Amen. Kan inkhawm kan lo bang dawn tawh a, kan la nunung atan Tuna an siau thu chah atang khan hei ka rilru a lo awm a, a number hla hnuiah khan sathum sawmkua pakuan a, kan Pathianin min hruai zel thin, chu chu hriain ka lawm em em, ka thil tih zawng ka tih apiang ama kutin min hruai zel thin, a chang changin ka lung ngaiin a chang changin ka lo lawm thin, lo awmah leh lo awm lovah ama kutin min hruai zel thin, khawvel kan dam chhung hian harsatna hlimna lawmna buaina kan tawk thin natna te. Nimahse amah kan lawm zel hi kan chakna tur a ni. Lalpa kan lawm chuan chu chu kan chakna tur a ni tih kha chiang hle a ni. Hei kan zan hian kan sang a, chhunzawm Lalpan tum ka kan zir turin kan tawngtai na kan hun kan rawn tawk dawn nia. Zan hian kan inkhawm hi mi 15 kan ni a, kan collection cheng 35 a ni e.